Le hei tunah hian ar ro khaw chhung kan fang tan dawn a, tichuan hei ih tunah hian a veng tawpah kan awm a ni. He lamah hian a khaw chhung tak tak a awm a, tichuan hei a veng tawpah kan chho va, he lamah hian thlan mual te la awm a, tichuan chung te chu kan la kal vek ang a, helaiah hian pawhin field a awm a. Tichuan tuna kan awmna hi veng tawp a nia, ah middle school upper primary kan tih kha maw. Upper Primary School kan tih hmunah khan kan awm a, hei hi an veng a veng tawp a khaw chung tawp a ni. Han hawi kual ila hei hei Upper Primary School hei building pawn nei tha a, a hmun hma vel te pawh hi a nuam a ti hian he lam hi office a ni a, eh hei. A nuam khawp mai tikhan kan fang chho zel anga he lamah hian nichin khan ka sawi sual deuh a ih van hnuai liana fapa Lalbura thlan ka ti thlan ni lovin hriat rengna lungphun Lalbura lungphun zawk a ni a thlan ni lovin chhiar a har deuh hlek tawh a. Lal ropui ber kum 85 Lalbura Lalbura nge Lalbura Lalbura tiin kan lam thin a burh a nih chuanin H tel awm tak a ni mahse Lalbur Lalbura a ni. Kum 85 kum 65 ro a rel a khuang vawi nga a chawi sial 270 a talh. Khawthar 11 a sat January ni 27 1933 a nih dawn hi a a thi 1933 a a fapa Rokiman sialin a lung a phun a ni. Lalbura lungphun ih a hriat rengna lungphun a lal kum te a khuang chawi a se talh tih vel lungphun a ni. Umm helai hianin tanky a awm a chuan hei kan bula pawh hi tanky lian deuh mai a awm a ih ar ro khua hi tunah hian tui an hniang hnar em em a chu chu khaw nuam tak a ni tui a hniang hnar hian chuan he lama pawh hi tanky lian deuh mai a awm bawk a hei. Hei ar ro ar ro khua an thlan mual ah kan kal leh lawk ang a ih an thlan mual hi hei a hmun rema te kalna chhan han kal tih lan deuh kher chhan kan nei a saw lai sawn thlan ro a awm a thlan ro ah chuanin va kal lawk ang aw thlan ro hi khua hian an nei vek kher lo a khawn a zawng ah a awm lo a chuvang chuan sial hau ah khian thlan ro a awm bawk a chuan helai ah hian thlan ro. Mahse an thlan ro siam a hi engtin nge en lawk ang. Ar ro lal thlan ro kan then tak te lal ro kima lal ngura lal hlira savunga sai hnuna sai kungi chhiar chhuak lo mai ang hei ar ro lal thlan ro a nia chuan hei ar ro lal thlan ro tia kan then tak Mi 13 lai an nia hei. Hei 13 mai thlan ro a nihna chhan pawh hemi ah hian an ni thlah ih lal thlah te hi hetah hianin a chhungah hianin a in eng nge an inphum a indah tha zel tih kha min hrilh dan a ni a. Ih an XVC te khan chuan helai hi ar ro lal thlan ro a ni hei a hmun pawh hi a tha khawp mai a nuam tin thlan mual hmun hi hei an an nei nuam em em a hei field ar ro field a nia a ar ro khaw field tifai tha se chu hei a zau nuam fu mai a pasarih Pakua pawn a inkhelh thei mai thei a ni tih vel chu a ni. Chuan hei buh pawlin buh pawlin naupang ho in buk an lo sa a, aaa thian ho a han riah vel nan pawn a awm dawn hi an sa thiam reuh lutuk hei a lunglen thlak hle naupan laia buk lem kan sak thin lai kha maw he lam te hi tukverh a nei ve thlap a hei bye bye. Hei middle school atang khan kan chhuk thla zel a tichuan helai hian sub center a awm a mahse sub center ah hian ah health worker an awm lo va ah sub center a chhak lam atanga kan tih lan kha a ni a tunah hian ih health worker an awm lo thawktu an awm loh avangin tihian a inran thei ta lo va ni. Helaiah hian Sub center te chu a in run tha ve pangngai se chu duhpui awm khawp mai a tih te kha kan sawi ve a. Tichuan hei hi primary school a ni a, primary school hi hma ah hei hi UPC Kohhran Sunday School Mizoram UPC Sunday School hall a ni. Ah school hi a kawt vel atang te hian han thlir ve hrim hrim ila eh school hmun pawh an nei nuam e. Government Primary School Arro hi sangkhat zakua 75 kum a din a ni. Tichuan helai hi zirtirtute pawh an thlalak te lo lang a, an tar vang a hei an beifai nuam hle chawchhumna pawh an nei tha a hei school school in balhla huan te an nei ni hi hei tha hle mai. Hei step nuam deuh mai helai hian an lo siam a, cheimawi a sir te hi vawn ban vel te pawh an cheimawi khawp mai a tichuanin kal pah hian han kawk lawk ila khi khilai khi tlang chhip zum sang deuh khi ih khuai tlang a ni a tlang khi a te a zum sang a han sang veuh veuh khawp mai a khawthlir nan khawthlir na siam nan a tlang khi tihfai a khawthlir siam nan a it awm ka tia khilai tlang khi a zum tha vau vau tichuan Hei hi helam hi Mizoram UPC Kohhran Biakin a ni. United Pentecostal Church of Mizoram Arro Kohhran Biakin a din kum vela hi chu a lang lo a ni. A khi atang khan kan chhuk thla zel a tichuan hei ah helai hi thlir chho lawk ila khilai a lang tawp chin khi ah in awmna chin a ni deuh mai a bak chu khilai school kan chhohna lam kha a ni a chuan helai thlai hi hei tian a ro khua khilai khi a ni deuh mai a tichuan helai kawng thla a awm a helam vengah hian thui vak lo a la awm a chu chu ih kan va phei lawk ang a kan va en chhin lawk ang a tichuan ta tang hian thlir thla lawk ila hei a khawm dan hi. Hetah chuan kan chhuk lo mai ang a, khu khu lai khu a thlang khu kawngpui inpawhna a ni mai a tichuan saw lam saw kan va kal hmasa ang a tin nakinah a let zawng pawh kan thlir leh dawn a hei he lamah hian kawngpui lamah hian ih phei phawt ang aw um aw um ti heti hian kawng chung lawkah hian an kan uadi Anganwadi building hei building pawn neih that hi Anganwadi ni khan a en khalh deuh mai thei a aw building pawh a tha e a phei tlang theih maw a nuam diah diah ve lai hi a hmun vel hi hei hei kual eng nge a nuam rih rih helai hi kan pi te hi han ti lang ve teh ang ah youtube lampang a ni khaw chhung fanna video vel eh hmarcha in va ngah hmel ve a lelhchhun vision ti hian ka pi engzat in nge a ro hi kg khat in hralh eh zanga in a a tha khawp alawm chu tawh A. Mizoram UPC biakinn chhakah hian primary school a awm ta. Chu helai hi a veng tawp a ni deuh ber mai chuan. Khi khi lam khi chu kan han kal tawh maw? Chuan tah hian kan chhuk thla a hei a veng tawp lam hi. Saw in pakhat chiah awm a kawng te. A helai hi a veng saw lai sawn in pakhat a la awm a chu chu kan va thleng phei dawn nge dawn lo thing an lo ek a thing a va that hmel ve. Eu a keh duh vak nang e ei in rawn fel ve aw saw lamah sawn in pakhat chiah lo awm a fal deuh hlekin chu chu kan thleng phei lo mai ang a tichuan hei helai kan awmna chin hi a in bitna chin he lam hi kan phei leh mai ang a tichuan khawlai hi an bei fai em em mai a a va lum nuam awm ve ka pu. A rokhua hi a zau hran lo a, in sawmnga bawr vel an nia. Ih hi lai leh he lai kual hi ni deuh mai a, an awmna chinah hian ih an awm bit a, bit ang reng deuh tak hian an awm a, a nuam reuh em em mai a ni a khua hi. Tikhan peng kan thleng phei leh khi lam hi kan kal tawhna khan hi chuan hei tiang kan kawng hnuaiah kan phei ve leh thung a. Helam hi kan la kal loh na a ni. Khi lamah khian Presbyterian biakin te a awm a, chu lamah chuan kan chho leh lawk ang a, khan thlir leng a. Tichuan chumi hnuah ta tang hian helam pang hi ih a hran pahin kan fang thla leh dawn nia. Helamah hian chho hmasa phawt ang aw. Chuan hei tlangval ram nghet a te in a nia hei khawmaw ramah lo lang ve ah hei ih ar ro khaw tlangval hei ka thianpa BT ah hian camera min ken sak a camera man ah ka hmang a khawzawl chuan ram nghet a tlangval ram nghet a hi tin min fan kual pui char char a hei an in a nia chuan kawmchhak lamah hian kan chho dawn a ni. Presbyterian biakin Presbyterian kohhran biakin lai hian a awm a. Presbyterian kohhran hi preaching station hi sanghnih pahnih ah an hawng a tichuan ah kohhran puitling ah hian sanghnih panga khan a ding ve chiah a ni ah hei biakin hmun te helai building hi chu panchayat bhavan a ro sanghnih 22 kuma an sak a ni hei a tlang vel hi nuam khawp mai e helai hi ar ro tlangval ka hmuai bawi a hming min lo hrilh teh a te a maw e christmas te hi hmang nuam em hei christmas pel deuh hret tawh mahse Christmas leh kum thar inkar chi bai. Yan fel e la kal lo teh thil ka peng che aw. Helai tlangval ho pawh hi helai tlangval ho pawh hi an hming ka zawt duh a. Eo. E ni na en khalin awmna hi. Um. Le. Duhawma. Duhawma. Chuan hei hi Nuntluanga. Nuntluanga chuan hi hi Lawma. Lawma in van fel a. Christmas te in hmang nuam em? Mm. Hei chu bai u. Christmas a pel deuh hret tawh na tawh Christmas leh kum thar chi bai u ani mai. Mm. In fel bawk a thil te te ka peng chu aw. Umm kei pawh kum thar kum thar hman nawmna umm vawi chu khulai khan kan pe tawh le ih bye bye rul khi video khi bye bye rul e hi aw bye bye umm hei biakin presbyterian biakin khan hei a chhak tlang vel hi a nuam khawp mai a hei tui pawh seng khan an hniang hnar a hei helai tanky lian deuh awm bawk a heti hian P H C connection pangngai angin ti hian inah An haw ham ham mai ni. A hmun hma vel hi han hawi kual ila hei a nuam khawp mai. Kawngpui lamah kan chhuk thla leng a, he lam hi kawngpui lam kha a ni ta. Tichuan tlang atangin kan chhuk thla a, khawchhung hi hei a fel fai nuam em em mai a, helai atangin thlir leh lawk ang. Khilai khi nichina kan chhohna kha a ni mai a tikhan ih a khaw chhung hi zau lem lo a chuan helai pawh hian in saw lai saw in pakhat a awm a chuan saw kan phei lo mai anga ni han a en khalh deuh mai thei a chuan helamah hian chuan khilai saw in hring eng deuh vaki vaki rawng deuh saw in in khat na a ni mai a helai bawr vel hi ih a khaw chhung pian hmang awm dan helam hi. Ahh in a lo awm thla a helamah hian chhuk leh phawt ang aw chuan helai lungphun ho hi en chiang ila ti hian umm Arrow Golden Jubilee sangkhat zakua 72 atanga sangkhat eh sanghnih 22 umm khawkhawm kir leh atanga kum sawmngana a nia. Tichuan khawkhawm hma hian rei tak a ro khuaah hian an lo awm tawh a ni. Tichuan sawi ang khan khilai chhak tlang te pawh khi hostel tlang te pawh kha a lo ni tawh a ni. Chu chu kan sawi tel duh a. Tichuan hei Arrow Golden Jubilee lungte Young Mizo Association Golden Jubilee te Arrow Silver Jubilee Platinum Jubilee te chuan hei helai hi a veng hulun lai ber deuh chu ni mai a helai field lo awm bawk a tichuan helamah hian kan chhuk thla zel ang a ah khu lai thui vak lo khu in a la awm thla leh a aw hei helai hi eu bawiha eh a tap alaw hei tunge lo vel aw bawiha hi umm helai helai mite hi an awmna hi ka va kal ve chhin lak e hei. Bawihte bawihte iu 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 eng in tih a maw e e e E boya lo kal tu lo kal tu. Boy hming mi lo hrilh rawh le. Hming mi lo hrilh teh le. Chuan thil te te ka pe ang. Sei zak ani ma boya nai te hming. Biak chung nunga. Biak chung nunga. E fele. Christmas te in hmang nuam em? Kale. Hei in u te hi chuan hetah kan in pe tawh a mi rawn zui a an fel ania chuan khu te mi khu khu maw bawiah hetah in rawn zuang chhuak teh le. I hming i hming mi lo hrilh ve thei. Lalruatdika. Lalruatdika e hmel pawh tha. Christmas te i hmang nuam em? Ka fel a. Ka le. I hming te min hrilh bawk a i fel e. Ka lawm e. Aw kei pawh le. Helai tlangval tlangval bike a lo khal ni hei pui kan pe ve bawiah bawiah tawng e hming le. Um e Christmas i hmang nuam em? Um a tha em. Hela Enge he lam hi ka pi te hian an ti aw. E in khua chhung video kan rawn siam. E kuva in khe ni maw? In khua Aizawl atang. Boy hming lo hrilh te a. Nga ka chuan saw ta mi saw. Maw te boi e an fel bawk a i Christmas present ni mai Christmas zo tawh mah se tiraw kha le um hoi a dang ho chu ka pe vek tawh a tin min rawn zui zel a a in hmang nuam maw ka pi pu Christmas te kha a a lo awm e han um a kal zel ang e he lam pawh hi buh lo rut mek a ni hei buh in vangah awm ve ka pi engzah phur engzang in nei ve kum inah an phur an buh phurh thar zat a hre lo ni maw aw record la tin sawm riat bar vel chu an nei mai thei e tin e tha e hei buh ban ami nge buh pui chaw chi buh pui ban ani kha Buhpui kan tih hemi chaw hman chi leh buh ban tih vel te kha awm eng lo ve maw a helama veng tawp veng tawp kan thleng thla tep a hei aw helai hi helai hi tawp chu nih mai hmel e um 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 le aw helai hi Veng tawp a ni mai a khu ta tah khuan kawng a tawp a chuan helai hi chuan khilai khi chak deuh khi kawngpui kha a ni leh mai ta a chung chu helai khua ar ro khaw chhung chu a ni ta a ni tikhanin ar ro khua chu kan fang chhuak a ih a khaw awm dan chu nichina kan tih lan ang khan helai hi tin kawngpui a awm phei a khi lamah chhak lamah kawng peng a awm leh a tichuan hei helai bawr hi helai khaw tawn tirh kha a ni leh mai a khua hi. A huam hi zim a, a zau lo mahse an awm bit a, a hmun a nuam em em a, chuan helamah hian in a awm thla bawk a, tiang te chu a khaw awm dan a ni a. Aro khua kan fanna video min thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, hei video dang kan siam leh te pawh nakinah uluk deuhin min lo thlir sak zel ang a, video min thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, kum thar hlim taka hmang turin duhsakna kan hlan a che u.